不凡nội thăng à sĩ thiên qua hun ton kan ngai thale thei do ne an ton siat an ton manun an thil ton sang sang te menon sab chu sak thini kan lom le mai bengan te tai thi ne ngai thatu te hin chunga lom thu kan soya khoin like te comment te kha min lo pek sa le sam te u tuna ngai thang bu van che bai le Thì vậy lệ. hey na tu la vain kan an re vang vanga Dạ. kan ni bele thei hlau mai tum tum chu ram huai lam pang kha Ồ. tur chho le do na mi Dạ. Ồ. Rắm huay chân chín thì lệ. Cắn bà thiên thủ thì tên này cái bộ hiên in. Nhé. In bộ lêu nuôi mày hi anh ạ. Cái vàng in hẳn sợi cái bộ hi ác chạc mà tin tồn đàn cái bộ in ăn lâu á. Mù đàn cái bộ in ăn lâu á. Phía đàn cái bộ in ăn lâu á. Kan pathian biak dan le kan rin dan po in ang lo ang hian mi thiam zok te buai na te po ani fo reng amo adik che o a sai cha kom khom mai ram huai te hi then kat chuan om lo anga ngai na te an nei a ma se chuan kan bible ring lo ti na ni mai bible hian chiang kuang takin ram huai om thu hi asoya cái này mà làm hậu te pe hi chuan in kho hring kan ti ang ti te po hi om tak tak lo ve te kan ti sap ho po hian om lo ten tia mà se tun ma chuan kan mi zo pi le pu te po khan kho hring hi an la soya chu ram huai na tho vek tho ni hei hi sual lam kong ani maya tuna song barmaram anga te pe chuan kho hring nei tiang ti te po hi an la om zel ani ma chu ram huai hrim mai hi lali suwa krista ring tu te chuan engting an ti lali suwa ming kan lamin ram huai ten tlam chia te kan ti thina om zia taka chu se tan le apol ten ni maya chu om zia chu ni ya an mani setan kan an ti po hi then kat chuan dragon antia rule puitar ten tiamo so wang chuanin setana diabola tekan tia pakhat thau soina ve thau kha ania e mani ke sakhona po hian thin terian ring tu te tan chuanin pale fa pale tharau chiang lim ten tia in hial na to play thei lo kan bible ang thau hian ram huai kan han ti setana pol anga hian an om ve thin ani te chuan ram huai hian in che dan chi sang tam tak mai an nei enge mo chen na chuan in man lai ang christian lo kan ni lai hun anga khan mizoram chu ram huai te chen na mun ani ve thawani kan pi le kan pu te hun lai anga te pe chuan pasal tha te pe chuan in la si an zola tin an ngaya anin ngai zonga tin in nei te tiang chi te po oma tun ma zirlai bu an siam na nga te po khanin van chung mi tenen te ti khan ram huai tenen te po anin nei pola ti khan chu tiang khop chuanin ram huai te an lo om thina tun nuwa hian ero chuan kan christian na hianin min tim ne awangin voi ka chu khumi tuna bangladesh ram kan ti kwan serut kan ti ve maya kan juk oma training na huna chu ta po chuanin ram huai hi an tam em maya tun khen po khon an la om karinga din chung huna po chuan hu dan ni ain ang lo khop maya then khat chuanin peter lian pui thau deuh nu te fual deuh ang ten an huwa then kat te chuan nau pang ang te pon an hu boka then kat te chuan ram huai na to ni ve si mei cher kan an ti te po hi tum khat pe chu kan in khom bang khanin kan biak in chak lo ka khan tlang dung chete a oma kan wa fai chin chumi wa fai chin a chuan paruk ve lai an ni ta in ka hria mei cher si khan an in zui chho thu mai ni ma se kha machine an ni lawa ram huai an ni amo chu khutilai kan zu kalai anga chuan
ram huai kulaya omte hian helaya in local le a in ron oma keni po Mizoram a kan lo lu le don ani helaya hian Mizoram mi kan nia kan tlan tha kan oma min ron kaltil le te po min ti nge nge ni o chu a kan soi ma sa du a abu kan nan cho wangin ram huai an om nge ya ama ero chu ram huai hian apong atong takin mi hi atina lem chuang lawa mi ti thai kan tiang chi hi mo an ching ve a cho mi ni a wang chuan mi hring ngai chuan a kal sual a wang te point alo om theia tin hlau lu tu ka wang te point alo lang thei bok ani ti te kha kan han soi ma sa du a ti chuan tum khat chu chim lama sonin pu lian pui mai a oma atia ka thian pa soi ania cái mà nghe po hian ka oi thadu chia lawa amai ro chu a soi dan mang atang chuan ya wa mu tu te an nia wang khan in hu lo han ti ngot kha ni eram huai chan chin te po hi wa khe ve lo tan chuan nang ve lo tan chuan oi om lo thei ve tho mai ani na nia ai chu nga pa bar ma se pai bang ania pu lian pui mai oma ba khi tam em mai atui ang reng sia alien bok sia asa hi akhala chu baksa kan du awang khanin chu puk chu kan hola ti ani chuan apon lama khanin len kan lo zara ti chuan kan an hol kharon thok chuak chur maya atam khop me de khanin kan ok treu to maya tia amaro chu khami kan ti kha ai du tok tong kan tia kan hon santa pathum kan nia ka thian te pani chu anna char zamaya ti chuanin ke po chu engemo nan na nei chia lo ang deuh maro chu diklo na kan nei hei enge pharsi kan tiang lek lek khianin ka oma tiamo ma se ni khuwa lo rei le khan aba kha tam sia cho me tan khan kan du bok sia hei bak chu sazu ang deuh mai hi nia tha nei ani mai mo kan sa tang pui ome bak chan chin chu soi lo mai la ti chuanin kan vakal le ta lu chin te regila enge angang o kan tia ti chuan kavalu chin ta tia ti chuanin khami bak omna piela ma khan putar pakhat chen nang lo hlai mol mai ati mok vi nga tinge heta hian ni local min ti arang khanin katlan le kan ngai tua thina valu non lewa fia le kha ka cha ka ma se ka ngam tangang lawa ti mo cho wang chuanin bak pu le ram huai hian in zom na an nei aniang ti te po ngai tu ana min man ti ra chumi kan soina chan chu tun thleng hian hei kan om na lai vela tui kuk bru anti nam ho hi kumina po kalai le chungram kha ka vati rani in thum ma selangin an lo mong lama khan bak puk hlui tun ma po in antia voi khat phei chu ka va no sak to bak ko no dan te po hi a oma ikse to em ka khalawa ikse to nga em bak wan no ti hi la sa chi lo kan ve nga te chuan tun thleng hian an la no thina lom in thoi na ang reng hian an be ni mo chu an ron soi ta kan nei ngam lo wang an tia in nei ngam lo le kan nei ve ka ngani me lom ka tia bo ma chu ni pakhat chuan in ke po ka du ve ni tia zau lo bo ka chuan ka fanu te ma mi ta an oma ka fan upa berten ni mo apa ke manin kan ron nei ang an tia hei tu na po kan nei sil tarenga oil palm te kan puna eng mo be hiang bu te po kan tu thil tha ke sang kan tu em kan ti phei chu kan thalo an ni chuanin kha an huwa kha an nei ngam tatlat lo ni kan mu manga diklo an ti tlat mai ni mang te hi an chor khop mai mo mang chal mizawina mang chal an ti ang ti hi hrenga yang ti ro hrenga ye mang chal ang deuh hian an ni po hianin mun an va siam ta chuan zu te an in howa
an hong a an muthian an zan mutna mumanga that lo khan chuan khalai ram khan suasan mai thin ani o fiam thu hian in chen kat te pe chuan in an ni ho lo va te chu kan I zong de wa hian an lo va chap sira hian in rapiat faila mei che sam tan na hi da nuk bai la để cho nên chuộc đây cái này mấy lắm tên thì phim thua mò zong zong ru râu tắc nghĩa po anh lão gì là nhỉ chú chú gì tắc chú lão tu tên này nè chuan ram huay kha in lar du bi cái nhỉ nghe nghe thuộc du về bốc cái nhỉ chú cái thì na cái Christian na lem lâu trăng po hiền lão lâu na chú bàn lại kan pasal thà te po khan kan pi le pu te po khan ram huay hi an lâu nè chuyện này hey tu na ka na khang lok mai kor hi anh ấy tu pa te ho kha Christian lâu anh ni pakhat chu dorzo pa kan tia pakhat le chu rono pa kan tia din he mi asira hian ham pai ha kan ti le chu chaudhry kan man nge ni kulai korra kuan ram huay oma kanin thoi do na tia hei kan kom thang hi ba katama kan ina te po hian kong ka honga zana kan mu te chuan ba ka lian pui ron lu thina mo ka vot kha fu ni tam fe chu kan that to ang chu kulai kuan ba kwa kan kom thanga kuan ye ani saku achang te pe chuan sakun oma voi khat pe chu saku lut kha ka pa chu tiang chu ani chu then khat chuan an hlau tlat khan chuan in an ma ni enge mo arsan na emo thina emo dam lo na dam the lo na ang chi te mo alo amani chuan khalaya kha an du lo thina ni chu tiang bok chuan lo te po ani machine hi sen le sang kan tiang chi mi zo te po tu main kan nga mai mà sẽ tu nuôi hen kan poisa lo tiela chu tiang ni lo po chu mi thian tam ve tho mai ti ang zong te hian kan la mo kan in mun lui tu na ka fa panau pang berina na lai so an du lo na ania mà sẽ mun rem si tha si te chuan in pai ha kan chaudhry nen chuan mun kan in thlenga chumi kan in thleng na mun chuan ke chuan in ka sata ani po ela hian sa ma se ani po an pu thia ma po thi ve to thowa chu mi mun la sonin ka fa pa chi kan nu borala tin ka fa pa hi an boral bokani ani anga chuanin kha thalo kan ti kha an ti mai che ani ma se thi ne te chu ke chuanin kan ta ani khoi po mi la kan chi thâu do no lom machine chu kan lo pian chuan thi tur kan ni tin ngai sam deuh mai khan in ka ai ve tho mai mo machine kan ni ngai da nai nang lo ka ti to kha chu tiang chu ani in ram huai kan hu dan te po hi in ang vek lo in lar dan te po in ang vek lo ani tum khat chu kan nu te kha an la that lai deuh khan mal pui kho luen ti maya reng di la tanga sim lampang tak lampanga khian khur chia kan ne ni tuna po hian la omani khur che thu deuh mai thuk le thuk lo fianan pulrua lon kha anan kho lu ta amor po mu phak in om lo ani mo amara chu then khat chuan in provide tan kha ka khu ta athanga kuanin provide chu alo chua ka lom ten tia ma sengin chu ti takin tun atan chin kan zir lo boka tun thengin la omani akhur ukhle ni chumi khur chemual ti thanga chon mal pui kholuyan ti maya an ti na chan ta chu an kal tum khanin mawin an mal pui kho a chu wanga phuam maya ni chumi luya chuanin an ba kala chak ai an khorani chumi chum chu kani ka ti mai thina ve kanil thangi ka pa hi nutra azona wanga kanni ani ka pa te ne na chemun khatan ni chia lo ani chu mara chu ka pa kha
trả cho nó vàng khan cảnh ni anh à cái nu này he nó nhìn còm ngay em bây à chắc ai mình hi thiêm em bây à ang cứ có chắc ai mình thiêm đi cái là sao vậy lùng reng te kan che thina ka ti lai khan lùng reng te chu ni thum da na emo te kan juk en ta thina lungan da kho ma anwai avai mi man del ti ra achunga chol in an khu ta ni ya hang lai te chuan mi hring ril ru te la tha te pon yang chu khami a siam tu lo kha chuan mi dang in an man sak ngai lo ani chuan tum khat pe chu ka juk zui ve ta a kan han phok kha chak ai tam na te pe chuan in vai mim ei kha tianga lungkar ane alunga kha ari tak tak ani chuang lo kan phok zung zuba de kan an tak chum mai thina kan yel thangi ka ti chuan in akut zung ka hian a zep zung mai akeng the thu mai mo ama khop mai a zep lo tlat khamak ka ti ani o akut zung kara hian ti hianin a thol lu zela ti hian keng thu mai chu i pa hian kan khung thina ka tiang ang tuka chak ai man thiam kha kalap ngai lo ka ti ani chu mi tum kha ta kanu te an zukal chuan filmak deu mai a thengani kong pui kor thane na kan in kar kong pui lian deu ve thau kha ani ya chuan an don ho kha lai lam ve to deu bok chi kong pui an don thlen khanin kanu khanin khina deu mai sim lama tang khana ron tle pheita a tiamo hil chop nge nianga enge chu ka sa thei bi lo kai point chuanin kal ko nga te khan mau te thing tuai te hi ti hian a ron kura a ron phia ta te ani ma se a pliak tlap lo ani mo chi pa ngai nga ang te chu ni sela a tia ka nga awa pheng phung te pon mai theya en thi nge ka selo ti chuan kong pui kha kan lai ka khelo ti tlat mai ni kan khelo tlat kan lai kha kan khenia lo wa tia ti chuan in kan liam ta a tia ale lam te chu chuk zonga kal le mai tur ania atang dung lai taka khan kong pui a kal ania eng ti lai nge kan liam kan khelo reng an ti tlat mai ni ti chuan lak lama chuan an liam thata a ti chuan in anh nhìn ngày tua công bùi khá anh xua khar anh nhìn tia mà sẽ là nhìn anh hàng ngày tua khan công bùi chú cảnh can đây to cảnh hung lắm mà ôm anh nhìn tia thì chú anh nhìn anh hàng nu chú anh lệ ta nè công bùi khá anh local pe đây to phiền khát rất khăn anh lâu pe to lâu nè ôm anh chú anh vàng nghe niang anh thì chú anh trên cái tấm tắc chú anh nhìn thái na ruồi tiền thiam mo chu chen ka chuan ram hoi na tho an tinga chen ka te chuan an bo ni ve mai lo ti mai te po an ve tho mai thei ani se tiang chuan in ram hoi na tho hi mun tam taka soi tur chu a ome ama ero chu chen ka te tan chuan nge in ti pa na tangin nge oi lo burna ngang hi oma amar chu ram hoi hi na tong takin mishing hi an va khoi na mai lawa kapu voi khadramar hi ka kapu hi vomsata antimea amin omjeta ka chu vomsat nam thu kai tho le a aniamo ama in ramar hi ka chu tham luka a khan ram huai an lam thina chu mi ram huai avalam te chuanin antimu theilo ani san khat chu anti taiwa thaka chu kham ya walam thin khan tenging an bunamo chu wang chuan tenging an bun ri chuai ang khan a fia a awa thota a tu tenge mani atia awa kala tu ma mu tur ra si lawa khonga kan mul mai tenga tia amule khan ron tile thina awa kal le thina a ram huai hawan ni te ram huai kha lau lem lawa chu tiang chu ania chu tun thleng hianin chú cụ khâu hơi chuan có khen mà hadu anh tia cái này mình dâu trong chuan tenging tlang kan ta ni chú khá minh kan put chân anh mo anh đang nghe ni chuang ang anh nghe rồi nhìn lar chuang ang khalaya khan mo do wangin khát yang karam huai thil ti khan kan pu ta mai thi ni
tin machine ko chunga te po aluta ako chunga ram huai lu te kan tiamo hoi ni thleng hian ko chunga ram huai lu thi pathian thusil tu te tam takhian an tonga nghe ni en ko san nghe kan tiang khatiang ang chi ya te po ko san nga hian tong tu an tam mai he ke mani ve nge ya po hian voi khat lai khang ka soi to in ka sia a ko chunga ram huai lu tan tia an en kola to ba pe chuan a saman tana a thi ta thakamo mei chia nge kha ni ya chu jimlama chuanin pusa ya afa zai kunga pa kha kal thei lo khan om rang ani chu enge nya in na an ti thina na ka nei lo ti si kana kal thei lo re rang ani ta bok so pa ka tia chom hlom kha ni voi ka chu pulai ji ka kha nin a ko chu ngaram huai lu te ni ka no chuak do na tia a be ta chia maya a ke zum pu ya kha nin sai chei na che sak pe ka lo ma le a che pa tumei ni sero atia ani na ti bok sia na nuo ya ka ni e ti mo tak mi ô tak ni e chu nuo ya ti tak mo enga nuo ya ti ve chu ram hoi trong liam ô nuo ya ka ni ti mo ve tlan mai na chu anu pui khanin a en kol la chuan te a huna khan ti khanin ani maya thi thleng khan a kal thei ta lo sim una hian atu fa te so van herun kwal vela son an la omin ka sia mo chu thil mak deuh mai ni a engin nge tiang tun lai a te chuan ni sela ni edam do in a te po an kal pui nga enge mon na nei ni mai lom kan ti le mai thei boka ma se hun lai zir zel hian voi khat chu kan upa sang liana ama pon la lo fe le anga kanin nial deuh thina a soi thadu lowa ram huai dam lo khanin ram huai no pangiran uma ka dia ka chia moni te me po la kan mong shlom kha mi lo man pu ro ui tia kan tia ko piang chu a om ve bokani tin kan thian pa ma mi ta mi chin ro thang a bo ro to voi khat chu ka soi to nge in ka sia adam lo lai khanin ka kan abula kan thua ma se bati tui kha kan nei tle ma wang khan kan rena bati kha kan han chem lum ta a oya tur maya ji jeng ni kan tia dam lo na chu kan tia bati kha kan han si kha are le dai mai ni chuanin mut le to tu ni are le to ni hi kan tia kan han chem mit kha oya le ta tur mai mo bati kan chit le khan enga ti nge bati kan chem mit ve le hi ni oya tur kan tia ni bati in chem mit chia khan ram huai ho an lo kala min la a chep taka mau kara ta khan leng lo win min pot zepa ti mo thil mak deuh mai ni chu kan in khang lok kan kom thang a khan lui a oma ka thian te point an lo ngai thadon ani na kan in kom na hi mo kan kom thang lui korra khanin zana hian chak ai me cher chi ang khatiang ang thom kha atam em ani akam tir te a chuanin chauka kan ti meng chu chum na mun kan siama mi som ruk som sari te kan om ve thin ani chu mu rong do na mun chu akama chuan lui kam zol oma chuan kan siam heng ani ma selangin zana hianin atang te chuan thing za kari dum ang te po kan thin ma se zinga kan zukala engma kan hungai lo ani chu tiang ang chu ania tin kan thian pakhat the ka chuan voi khat lai khan youtube atang khan aron soya chumi kan om na lai chan chin chu ram huai nen kan in do atiamo ke ro chuan kan in do hlei nem khami khan I thu hi in uar lu tuka katiani ama ro chu ati du tan chuan le kan in do po ti ve mai thei boka
army headquarters or army ho training na mun kha kan pia loka khan in khat vela lui in dan si pia lama khan pubiak vela hoinan omani anni ka chu an tam thama ta chuan kan training a anni po an seve thowa ke ni pon kan seve thowa kan in kar kha ram ngotlang te hi a omani chu mi tlang te a chuan chundar som panidar khatin kar bor vela hian silai hi apuak zot zot thina ni chu tu ti nge ti khan a lelam ha kanin pu tona nang ma ni niang kanin tia ma se khalaya silai waka khan om zia nei heinen engma saram sa waka tur om chuang pon ni lo mo chu wang chuan kan ngai tua ta a lelam kha in ring deuh rengin omela silaya ri vele nang ni in lamatangin in ron benga kaini kanom na lamatangin kan tianga kan hualanga hemi ti tu hi kan man chuak turani kan tiamo ti chuan silai chu an ron ri tange ya ti chuan anni an ron lut phe kaini kan lut chho boka ti khan kan hual ta kan beita ma se engma kan hulawani chu kan in do chu ni chia lo mo ha om zia tak chu ma se kha min an soi war ta dewa ram huai nen kan in do va kan tia se ka tianga in do tak chu kan ni lawa om chu oma kan hreve ka riat po chu tiang chu ania chulai mun ma chuan ram huai mu le ram huai zol te po kha an lo om ve chaw kani tin bang kho ho te ka khoi lai amo khung bang le ne chu le lo te nang ti ten mu ni chuan khalai rama khan ram huai ho an lo om em ti te po azo in a siat thei mai thei ani bang kho ho om na pur ani amo anni na kan ne na an soi dan chuan an bazar kong ani ya khalai ram ngo kha an pai tlang thin ani at sol po kan chol du ngai le ne man ti nang ni ti khan in om chil maya an ti maya ne ke ni chong kan thre lo long kha tiang kan ti maya chu lai ram ngo chu a om ve bok ani chu ram huai ten kan chen na mun kan mun wi an ti ani chung te chu then kan te chuan an oi lo mai the ya amar tu zuk chen chen chil kan nia wang khan si pai lama tang mi te phe ka chu ke chu chiang tak chuan ka khalo na abu ang deuh te po khan an siam to nge ni ram huai zol tin ram huai an zol hian mak ang reng deuh mai chu sakei anga hian a in lar du khop mai amo kan thian pa lo henga kha India si pai atanga tan bo in emine fa khan aron lut ve a sang ka zwa somsari pakhat kum ni tain ka sia kada khanin keima in karon sukra a tui ka thiam si lawa khothang tui pui ka ya ngai bok sia kamang ang khop maya ti ani nakina chuanin kalamma khanin sake ron kal ta ti ta law deu khop maya ma se tui te kha aron leu phe mi se tum na re reng khan nei lawa chutia mi se tum da nei tak lawa chuanin amin hruai tumaniang a ka tiat ame a chuan ka vuan ta ti hole chuanin min hruai kai ta lo ma ti tlat mai ni ka oi lo han ti mai kha ol khop ania ba selangin chil ni ve thei tho ania ei sim lama ka nom lai ta chuan sim tui pui te po so loi hi ame a hian kan vuana kan in hruai kai tir ve chi na mo ran nung te pali nei te hi chuanin tuian hleu thiam vek mai engtin wa min tu chuang lo atia tin tum khat chu kan sairam chuana kan omna khanin kan mu hil kha jing kan an tho chu kan lubul vel khatianga khan ke pui nu kha achi krup mai ni hele sakai hian mi hi kapa phe ka chuanin ai kai lo te chu se ngai le ne la turani lo khan om sia nei lo ai kai ni he chuan se tho te hi min ti mai thi na mo nau pang lai de po khanin thangka kama ka tangkam na khanin na luite oma luite a te chuan lungpuya hetia ake an rana te po hian tuya la luang zoi ka tia kapa khan chuan lau reng su
sẽ tour mi ni chuanin lão anh ang mà lá sẽ thâu ang chén sẽ tour ni lâu chuanin lão lâu anh mà sẽ lâu ang chén chú你没有我们chú thì mấy chuyện nữa mà con takin sakin mi muin sẽ ngot ngai thei ne mà thì vet lắc mày nè chú các ba thì cái chú mà lại bắt đầu thà cái tiếng chỉ về để uống khai thì về sim sim mày lâu hiện nay lâu tuổi đấy nè thì mấy chuyện hiện nay chú tiếng chú ram huay cái hành thì đàn này mà rồi chú tuôn mà cái tỷ lệ cái bút để hun lại tuôn sum su cái tỷ lệ giàn vác cái tỷ lệ ang chỉ để hay tuôn bảo hiền nè anh nào để chuyên là đâm nga anh u khá dùng hin đốt cái tiếng khan mà là cái sợi tòng khan tất mấy nè dùng khá machine dùng khá chắc mềm tất mấy nè nghe chú thì làm gì mò chết thấy là vậy nè ram huay na thọ đàn hiền mà rồi chú khá sáng cái tiếng chỉ để bỏ lâu mà để bỏ ai xem thấy mà rồi chú hey mi sâu chú anh là xí cái tiếng là xí cái tiếng hi ram huay chami你们呀这chú anh mà你只顾过看anh thôi na cái dục tiền na bỏ chú anh bỏ bu khan anh sa kha tiếng xí hiền hay là mà hiền tiếng na đạp pe hey ram huay chami te chantur hey ram huay sual mi te chantur thì khan ada tlat mai ni anh ni po khan khát tiếng kha anh này về thâu anh anh ni te pe chú Hindu sa khom chỉ khát anh ni anh khom na anh biết in mandir anh tiếng hiền anh bắt chiên anh biết don hiền zuken ngai chin ni chú tiếng chú anh ni chú wang chuan anh ni khát chú anh ta sáng cái tiếng chỉ để tiếng thì anh ngã đủ bi cái này cái bi lệ bu hôn tin soi pha cái hành thì để bỏ hi tuần thiên nhiên soi phiền cái này thấy đó nên nè mình xin đâm lâu nát tắc in chung trăng khan ngã chua cái thàn mua là để thầu lụt tạm mò cái tiếng chỉ để bỏ khá soi tu chú mà để chuyên ram huay để thầu cái hành thì hi ai in ang lâu em mày chú vàng chuan có chung ram huay lụt cắn tỉ để bỏ hi khá ram huay khan nằm nát để avat hen thấy nằm nát avat hen khan anh có chung trăng khan anh nốt chua cả anh nốt chua khan anh lâu đâm lệ thầm mấy chuyện chú tiếng ang chú hey cắn pastor ngũ thần par để hậu thế in thằng điện sang thế cái anh tỉ để bỏ hi anh tông về phố mày mò tu chú tấm mấy ram huay chân chín te Bible là bỏ hiền ram huay ina mixing ang hay sắc te bỏ kan huang chú kan soi kai du ani chuan in ram huay te chú an lan chua ka vok ko chung an lu le ti te bỏ kan Bible te bỏ zia ka lam ti ro ani na ta ka chuan ye an du to khi phot mai don nia cái trong xe ta ngày năm chạy lẽ mấy con lò một tục ô le nam ne